Don tliang channel min lau thlir sakle tu te in zawaiin chibai le vek ule tingtlanga Christmas ti salem VL nun tluangi zia ilongai thlang u sumo ticket chan ringot polo lomom ani ti ka han she ngal thora khati khan si chana harang ti ngai na reng kalo shelo ahuna thlene ro chuan ticket number chuan omzia nei chuang hleilawa driver me sha tha piang kha ain hno lui the ni maya in tol deuh the mai ngem le an ti to chuan nial shewange an tlom ngai shim wang phei chu ka shelo an odial zel maya ke ero an ning khong ka sha du wangin midang mang ang chuan ko om ve maya reingel kanin siam rem hnu chuan kan chuak don ta mo tia he hi min lo pek sak nak tu chu nge o ti tele kan driver la chuan ole alo ti mai zel si a she chiang ve kang chumo ti in tam ka lo ti ve a reingel hnu chuan kan chuak ve ta tak ta ma serin angani le ta hau lo koi ni khadana chuan lam hongai nen om ta zeu renga chen khatla chu achunga ton be ngai te anni hlom ningviau tura ka ngai kan driver chuan olsam te ina bai pui ve zel mai boka khopui kan pel ve ta tak ta heti chuan kan tlan par dong chu ti lain khotin deuh thoa thil thon changle thon belan lo om deuh zela atopa thingpui dora chuan kan vai chol ve ta shama kan driver chu a thlonin an lo eitira hun sakanga boka a om kati hle karlova kan chuak vele ta khokar kona no pangin fiam kan tlan ri sha kong sira kong min lo kian sang te kha munom kati nula tlangwal kong sir tuipam lo do mek tele uile ar zalen taka lotla te po munom kati upalam bu phauseng hoi mek te pawalai thingtuai pu horon kaldam tele chang chedeu kholaya naw chu shaya lo bai ve mek te po kan tlan pel ve zela an zawai chuan ka oman ti nuama an zalen na le an thlamwana chu o om thamani an kot kai chu zinvei wak ten kan pal khoreng don ti hairwal lo ni ma se an tan chuan thilpa ngai ani ti sha takin anom mia thenia khopui mi te chuni ila dang thler donin kan phun reng mai theni akha tokin kan ding zewa angai te bokin thil thon changan om ve zela abi takin dorkai te tan khan kan chuana motor chu a hlu hle in karing chuti rual chuan avin jok an tanga phurfing phurve ta che ti te chu anin fiam dan tlang lo na ni alam le phurma harsa a chuta lak thak sak le ve kan nga ya aman choi fe tura ka ngai hlom lain angai lo mai ati zel theite kha o anni la chuan kan lo mi o anti mai zel boka ti hian kalau ngai to ve kan driver ayan chorlo zok in thlandon chowa anin chu soilo an khwat lo tu te chu kapu anti om si an chorber ero lalta yanti mai maya athui don tlat ma sinia pakai to ang atharver lo ti le khoye change mo an chung te dan thon ti shat reng ha no pangtam tak moi in ti le phur taka biak buk pan ka mu rampam bom khat do thlak point ti thei puyan om te kha mu nom kawan ti tak roi che hun chu alo thleng ta zai khom lem lawa nal tak taka roi che turakal ka mu lem lawa ahun taka thu oile phur taka intlar te ro mu nom thlirin ka thlir thau mai an chu chum rim chu rim tui bik ria win ka sha zobu hlagani ang ti ero ka she chuak le si tumlo de win ka pum chu ari tarok roka changel pha roi kan che karin lain thlengpa ngai kan hmang don ti ka mu ka ui angreng chuta kan huna lo thleng ve ta rin lok lo le be se lo lutokin sarang chu kotin min petamo mai tu mala chu ten mel pu ka mulawa karil ruwa ero no panlaya no le paten an kuta sarang min che sakpa khachu kuta pe kher ka eom kala shelo zopa kut asum polian ve thato kang ti sha reng mai khan mi khwal te khachu du sak takin min han tham po kani kha amu hoi khan min du saka ati ero pathum chu ka changve kan thut na rem lo zeta ka tong trai zo chuan ka thleng ka ti on hlek pala ka sati pakhat chu tlata le thlen lai po mu ve reng kha ka char main uina lo mom ngal dai atla tur changlok emoti tur khopin aranga kanoi ti zatak zet fatu te tan bu mal tla phya po ngai lem lo turin arte chuan an lo chuk zo ve zela tlangwal tlom ngai ten nula te thleng sil na tur an lo choi ve zel bok nen engkim chu ani turang ani ti shat takin adik zai mai atu khwawara patling nilom ai nang hlai te le tu le fa te hlum shwal sakan kat nuka chen khatin zong tran zata a thenin sawan lo po boka
bu phautur phur le tuikhur tuichawi an in sul pela naupang lian deuh ten an naute an lo puchhuak boka vo in chu zai khawmang aw tih te omni kan khamang chu le tih te chu an in biak dan tlang pui ani tute mai pawh chuan zai khawm an tum hle ni in ka hria hun puini ni lova chhun lama zai khawm hi kala tem vak lawa kalve reng reng ka chak tlat be se ai ma in an lo tama mitin chuan an tulan kalsan nia kangai nilo kumtluana an ha pui bu beran seng to a an hun ola chuan chul lam kal reng an ngai to bik lo an nga fak lal pian cham loma am taka fakna na hun mang tur chuan anin pum pek top mai ni ma sini roi cheni te bak chu chhun lama eizon na wangten kan pung khom theimeu to lo khani a helama ero chuan alo ni lo aman hla ka ti a kadon na saratuka kalo zai reng reng hlenem le ti chuan ka thei chin china chuan televizel ka du ta a an thil phalzia te kha o sarep nei te hi thil ol ai lo le van ne ngai tak mai ni ve nen min piliam liama sawa chan la ka thiam sawa ve te ina tlai lama hian han leng lut ve deuh rengila hon to kan nei zel mai ni tak takana ka fiam thuni kha kurtai te la chu kumpuiling letla kan donga zobu konglong tharau bu chenin mi khwal te chunga an thatna kha sumate pha kani lowe ti chuan kumhlui thla zan kan hmang don ta changdeng ridup dup thoma kat nuka athar lamin avatui don tak em tlangwal then khatten ar puator khain thiante anin som lai laya lir thei changkanga gospel right vel kha angai lem hau lo silipar nen po alo hlim thei em ani zan chu alo thlengta karin lo lutuka hun kan hmang kha kadam chung hian ka thei hnil le to lowang ar kanga lengkoya in zui dwal dwal tura ka ngai rol thar te kha in khom nan kim vek thonia ti chuan zai khom bana kan ho sang sanga zanlai in khom tur chuan kan kal le kan kim viawa chuta le kan bang satlia mai lo khuang chu orin mualin khom kan nei ta khodung le wang chu fangin pathian fakna hla cha in kan zai dup dup mai to phun pon shanaro e kan ho sang sanga puak the puak dup dupa zo chang tharlam takle kurtai her tharngi mai tingpui sen hang nena kan han me kha chu khoilama pizza street food le KFC ma kan ngai bik lo kum thar tu ka korwar ha kher pongai om love an thin lunga thiang hlim ema buara po ha se van raman kai thawang ole adot le hian ma sirwai ti kan lo ngai thla anga ajak tu hi angai tho o changche chunga ma sirwai che hi engi an reng reng ti in no haute ka han zot kwala min chana te hian noi ti za in min ti hlim ema kalo soi chhong vele hlomange no pakhat chuan au zo ka shai por masa a moi em po ka shok fai ma in a local bo man ate hla em lowang chu e wat wadila ka por vele ka zong nga lang ti in anaw ven pa in thanem ngai de win cho chu ka bar mol mola tram hnem ka bar man orang tia mi in ifapa kong puya chukania an lo ti a motorin a lo sut hlo wang khan anaw zo katlan san ti reng she to lovin kut ber luain katlan thla min lo pom sak hlova ka mu har lo anaw she chwakin man mo baklengin kanin kai chhole dor dora anaw chu a local bo le man me kara tlan zo gova mu chuan kau twar twar pa in kan va shwaya ka thleng omna lam chu kan pan pui le ta ei chun zom tuma thutmun ka siam rem lai chuan ka thleng chu an lo ti bo man le pe kani chu tinei noi hinema ila dam taka Christmas right the chu anuam ka ti thau mai panina nu berin chu thleng pathum kenanga ya atui pui le achek do ve do sham phei chuan ban som le chak om thin a then chobar an nga ya pakhatina kora so chara lo ti kai lain pakhat laina chu thleng lo ti bobok kan e man meu lawani an thom na thlak na tur le shok vai na tur le an fian man tur te an tui in tur chenin kenangai bok nen kanin akbor lai zel mai ni eilo aya ti in han e ve sham katuma e laklo lai taka zun chhuak tat pol kan om le a chu chu thoshana da poni ila e laklo laya lo om mai thei hlom ta lo chuan mi chon tlo ti buak pal sak hlau reng rengin thupa choin ring saru na hoi kwal pa angaya chuta alom om lam mani che milo piai tra sak lo le milo cycle sak to kan lo om zeu zeu nen the ve tak kani e pathumna
ai ngama ma in sa e du me lo kan ne wangin alu fry le dal kan ken tur siam phot anga ya bek por lo a an chu me tur le in thlang na ak chungin kanin tlar ve no pang har chapa ngai in changbung bok si pali in tlar ta chu an ding hle hle thei ta hau lo kan do thlen ma in kanin pen man vek pakhat la om povek khopin alo tlu a akewa pilbok mani thleng theu keng tur po a larin tlak lo tanana na chu thleng tho in mun hia chuan ka khor tira atui pui le bai ti vel te phei chu ban chu soilo kan chan puala kada lo top hun rem deuh kan mela ni chin loka chap te po a phur phurani le ta pakhat sa e do hau lo khan thlenga so chera oma wang ma in chopa ngai kha an do lo nge ya lo chemia so te pa in thleng ruak kengin chodo tur chuan ka kal ngal ka thlen ma hawin anu so ma che nang poi che ti thom chuan a zui ngala arem hlawe ti pa in kalak ngai hau lo achek le bai te thleng chuan kalave ta chan chana kan han e ve ta chenga tlan kwal chak nana na kha chu an puar ma si kutsil nga in dot sut bok nen ui chung chungin chu thleng da ve mai ngai Christmas rai hi chu a hlu ka ti a kan damani phot chuan puar tak chuan ei thei don lo ti she sa ma ila ka the pui ja ne ke ni tloka chang chha hi anom bik lawang chu me du zonga chuan shin shanang hlo pathum ka kil ko ya pakhatin aru khel tur min lak sak ve ro alo ti pakhatin atui min lak ro alo ti bok pakhat la artui chum le so chernen tlong nga che anin ti ber hlawin an fian tur ka ken theu chuan ka shai liam liama an puarta mo tia ek chhuakin a zui ngal zat no tan chuan che puar ve vak ngaina omlo an ral khan kalau e ve tamai lawa ti te chu kan ngai to na ania a u te roi che chak wangin lo thei lovin kan kal ve ta a naw pombor chu thoshan a u te mamo zong zong akborin kan chuak ve ta phorluat wanga min tlan san dai polan oma naw har hlo wangin kan auding ngam bok silo nung lampuar bok kai ngai bok bek a ngai bok an fela thlenganin ken thei hlawa chuti po in labor takani thutna le do kan la om hlo chu kalom hle a chuti rualin kan ma lo e ta sul hnu chu tentlat kan om le pek puan chhia ka keng bok silo poilo mai ro se ti in naw puan pakhat chu kapum pek tangot ani kha ruaya alu an lo siam tel hlo kha kan van na ya thurin borviau ma ela har salu tuklavin kan tling tla ta sham changel na nge kan eidona duain kan kalma dewani lawange in fatu te in pe main kan tlan kwal man kanin shok twar lain fatu ho choda ton na te chu an lo warap ho pa in thu pha te kan choya in thlashun wangin kan lo ring ngal mai nge kan ti thlaroka kan hluya kan thu ve ta tia a hna bok chu an rabet le ta chat mai chuta thuthleng ka du tui ka du he hi min lo pe chi min lo al nu tan chuan a bai thlak ve du khop mai soivek donila soitura tam pakhat ve thung chuan ka fatu lo thum chuan thleng ka lak tho a pakhata chaw le chu me ka chuak nge ka roi do kana ka sem kwa le maya ane khama tui ka wa suak le loka ma se chu po chu a bai thlak thawani nu pakhat dang le chuan thenom khoweng ten fela amalte te in min lak saka kapuak lai nen chau kan thia a ol sam phian ati heng an ton hriat an soite hian min ti hlim tak zeta chuti rual chuan a hun lai chuan anu izat thlakin kering bik mi alo pasaltena an uap te ero chuan ha thlak thoma che an mal be lova azia en ti a ti hian ka ngai to tamai mai khonge pa hawanom hlom tak na tul dang le khovel thil dang wang ni lo te chu an fatu ni fatu hi thil thatak le ha thlak deuh mai ni chuti rual chuan changchenu roi the zo ruala zanlam no pangril tram shaina tur bai pui ngal ngai roi the boruak wanga chawpore ma hawa no pangthak vel le ti tur tam takena hmuah ngal kha warjana tanga ha taka fatu ni leng zak ne nanin tong don chu ni a antan Christmas hi anwa me wangem ti hi ka ngai to ani changche pa te hi chu an changche chung na hi chuan khoi ke pa an lan vek be se lovin an nu pui fanau te wap na hun hi pe ve de wila tuna hian nu pa in chen na te po hi atlem deu ma na ole khati zong kha ton tuma kan ngai thlak thei chu ni le ta min lo ngai thlak sak tu zong zong te in zawai chunga kalome